Le hei tunah hianin kan judge Lalchhandami biang biakna hun kan hmang lawk ang a, i engtin nge in ko thin che kha? Mami tiin min ko thin. Aw i hei zanin hi i enge kan program hi enge i ngaihdan? E hei i in kohhranin min rawn sawm a i Cathedral branch ah hei tian work fak lam ropui takin in buatsaih a, a lawmawm ka ti lutuk a ka phu lo ka tia ni chin a. An lam ka lo comment ang deuh te pawh khan i judge ni lova mipui zinga thut a enjoy taka lo en kha ka duh a, an lam thiam hlawm lutuk a, lu pawh ti hai a hei ka co judge Henry nen hian kan lo sawi a, kan lu te pawh hai a a buaithlak kan ti min ti buai. Aw a ni ve thei lutuk a, hei Zainah hianin i rawn nalh em em mai a, enge i i thawmhnaw chungchang vel hi tlem han sawi lawk teh a. Ka kawr hi i a design tu chu i ka unaunu Mamawii nia, ani hi designing studio a nei a, i Sawtlai bazar bungkawnah sawn a duh tan chuan mawi takin a lo design cheu anga a thui tir thei tih kha kan sawi pah bawk duh a ni. Hriat ve ngei tur ni chu i a ni leh hei Cathedral Parish in i fak lam chu kan han organize ve rawih a ni a, i hmun hrang hrangah te in lo judge tawh thin a, i eng nge ni tuna kan kan thil ruahman vel dan te kan organize dan leh eng nge mawni kan thil kan set up dan te i experience atang eng nge kan hnufual viau in i hria em nge i kan ti tha ve tawk i ti. In ti tha ka ti lutuk a chu chu kan sawi hmasa ang a i a ropui ka ti a hemi in set up te engkim in sound te leh engkim i alarm pawh kha vawi khatah sawm a sawmpali Group pahnih kha lam kawp ve ve enge enge a zawna lam an nih vang khan a lo rei deuh ang chu ka tia mahse hei fel fai takin engkim hi intia invawikhat tihna a nihna angin inthiam ka ti lutuk a le hruaitute inpekna pawh ropui ka tia a lam te a tel leh a tute pawh nangmahni kohhran chhunga mi hi ih enge sincere takin tha takin an tel a ni tih hi an lam rawn kawh hmuh atang khan ka hmu chhuak thei. A ni le, i experience atang hei zaninah lam chi hrang hrang te in han hmu ta a, he fa heti ang fak lam hi lo siam leh dawn ta ila enge keimahni ah suggestion te awm em, i enge chu chuan ni zawk se amaw i hei hi in tih dan hi a fel lo deuh a nih loh pawn khatia enge mawni i sawi tur te i nei em? Khati zawng chuan sawi tur chu ka nei lo va, i ti mai la enge han improve na tur chu mahse a tha ka ti a, hetiang bak chu kei chu awm chuang lo ka tia hei. I branch dang te pawn judge tur ten min lo sawm ve fo thin a, a lawmawm a chu chu i kha khang nen khan a vawi khatna ni mahse in an lohna kei chuan ka hre chuang lo a, he hetia in tih hi a tha ka tia alarm ho zingah khan tlemin i enge a setting vel kha han fel lo deuh leh khatiang accident kha a awm palh a, kha kha ni deuh mai kha pawh kha accident ania a palh a ni mai a tih lui a ni lo a, chuti bak lo chu kei chu sawi tur ka hre lo. A ni le, hei judge ah hian i tang mawlh mawlh reng mai a, i sawm te pawh i hlawhin ka hria. Hemi nangmah i i lam lamah hianin i background eng emawni min hrilh tur te ni em? Han sawi ve reng reng teh i background. Han sawi deuh duah ila i a hma khan Padatik Dance Company ah khuan instructor ni tur khan ka training a, instructor kha rei lo te ka nia. Chuan a hnuah Calcutta School of Music ah a institute ah khan ballet leh hemi modern style ho contemporary ang ho kha kum hnih chhung vel kha ka zir a. Ka mentor chu i USA khumi UCLA Los Angeles University ah khuan i masters degree nei nia khami kaihhruan hnuai khan kum hnih vel ka awm a chuan a hnu khanin Mamawii Health and Fitness Clinic tuna hei ka kawr design tu hi ani hi multi talented ania dietician ani bawk a ama studio ah khanin instructor kha kum thum vel ka ni bawk a chung chu ani deuh mai keimah a ka englo ka experience chu chuan. Judge tur ang leh khatiang ang hrim hrim kha chu ka lam lam ni loin min sawmtu chu ka nei ve nual nual a khang ho kha a ni e. A ni leh tunah hian ka hriat chhuah loh chuanin dance school i nei em kha nge? Aw dance school khami studio kha designing studio an thlak tawh vang khan tunah chuan kan ti hrih lo a school ang kha chuanin mahse keimah chuan aw dance class ka pe thin. A lawmawm khawp mai hei zaninah Cathedral Parish ina ih faklam competition kan siam a. Mi rawn judge sak avang hian thinlung takin Cathedral Parish aiawh in lawmthu ka sawi e.